Thlirtu leh ngaithlatute zawng zawng in zavai in chibai leh vek ule. Awle tun tumah chuan Doctor Sangthankima thusawi viral in kan channel lo mawi ve se tiin a thusawi kan duh lai lai kan rawn dah lang ve leh dawn a ni. Tunah thlirin i lo ngaithla ang ule. Kan khuallian zawng zawng te, khawmung khua zawng zawng leh rawn chhimtu zawng zawng te kha Pathian hmingin chibai ka buk cheu a ni. Ka lo muthlu hle mai a vawikhat kha ka muthlu ngai miah lo a nia. Tin, Art and Culture Director bulah ka thu a, a hnela sawi tur hi ka nei a, kan chhut dun lai takin kan theihnghilh tlat mai a, nakinah ka hriatchhuah hunah Aizawlah ka la sawi tho dawn a ni. Ka la hrilh tho ang. Hei tuna kan kan khuallian kan Chief Minister hi thil dang daihin kan sawi hmasa lawk duh a. Mizoram tan hian helai ram a lo luh hma hian Pu Denga Independence suala rem thei si lo, India in a rem thei si lo a, chuta remna hna lo va thawk daih tawh chu a ni a. A lo chhuak a, Mizoram a hmangaih avangin. Tichuan, Mizoram party a rawn zawm a, mahse a policy kha a leng ta lo va, hnawhchhuah a ni a. Khat atang khan a policy hi ka ngaihtuah vang vang a, party politics bak hi kan la thleng lo va, ram politics hi kan mamawh a ni tih hi Kei mi mawl tak mai hian ngaihtuah dan ka lo siam ve a, a lo din chhuah hun hi ka nghak ngar ngar mai a. Mnf ah a policy an zawm dawn in ka hria a, ka lawm hle a. Mahse, a leng leh ta lo va. Chutiang chuan hma rawn la a, a rawn khel ngar ngar a, a rawn inkhel chhuak ta a. Tichuan tunah hian Party politics ni tawh lovin ram mipui politics a rawn din chhuahpui ta hi Pathian remruat a ni tih hi chiang takin hun remchang hmasa berah ka sawi ang a, mipui hma ka din apiangin ka sawi ang ka tih a ni a. Chuvangin a lakah hian thil eng emaw beisei ka nei hran pah lo. Amaherawhchu kan ram hi kan nawi rei lutuk tawh a, hei hi E, thenkhatin lal lal hun lai te kha ni leh sela tih hi an tam em em a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, chuvangin vawinia hian khualliana a rawn chang hman hi a ropui ka ti a, a lawmawm ka ti em em a ni. Tin, hei ka pu hi e, a pa hi Lalsanga a ni a, Ngur Lalsaw a ni a, ka pu Thanghlianga hi ka hmu ve hman lo va, Ka pu Lalsanga kha chu ka hmu hman a ni. Ka nuin min pai lai hian ka pu Lalsanga chu mi sawi thei ve tak a ni a, a ngil neihna te a zaidamna te a lo chhuang em em. Hmanlai chuan an lo chhuang thin a. He ka tupa lo piang tur hi chu a hmingah Lalsanga Thankima ni rawh se min ti a. A thankim dan chu Fiamthuin dawt ka sawi ngai lo. Khua nun mal min sawm a, ka dam chhungin khawsik leh luna ka nei lo. Tin kum 64 ro va rel a. Tin, dawt ka sawi ngai lo a ti a ni. Thli chhe tleh kumah ka khua te an tuar ve ngai lo va, Tlampui kumah ka khua te an tuar ve ngai lo. Khuanun mal min sawm a ni. Chuvangin ka than hi a kim a. Ka tupa lo piang hmingah chuan Lalsanga than kim a ni rawh se, min ti a. Tichuan ka lo pian chhuah hian Sang than kima tiin an lo modi ta a ni. Aizawl lamah khuan Sang than kima min ti an ching a. Sang Lianthanga zaithiam kei aia lar hi a awm a. Chuvang chu nih ka ring a, Sang than kima min ti leh thin a. Sang Thankima, Lalsanga Thankima ka nih chu. Vawinia hei mla, kan mla te an rawn tel thei a, tel thei dawn lo tih thawm te kha kan hre deuh thuak thuak a, mahse ka han hria a, tin an ni kan mla hian kan rawngbawlna thleng hian mi hi a rawn huam tel a, Pu Dua hi chu chiang sa ah hian kan ngai tawp mai a. Helh kamah hian kan nei vak lo, kan mamawh hi chu min pe turah hian kan ngai nghal ringawt mai a ni. Min pe lo mahse la pawh kan ti chuang pawn ka ring lo. E, chuvang chuan in mamawh hi chu in nghei hmai min rawn hrilh dawn nia ti a. Chu chu ni tawp mai. Kan nghei hma min kan hrilh chuan min pe ang chu ngei ngei a na. Pek loh chuan kan nghei mai dawn bawk si a ni. Awle, a pawimawh berah chuan kei chu kha lam kha politician lam pawh kha ka ni ve lo va, e helaia lal thlah la dam zingah khan thu ka rawn sawi ve a ni mai a, tichuan kha e Thangromawia hla kha naupang te kan nih lai changa ka hla hriat tawh a nia, chhai ka ti em em a ni. Tin, e kei chu a dan Mizo zai thiam tak tak an lo chhuak a, an piang thar a. Love song te, hla lenglawm te, hnam ram ngaihhla te ka sa tawh lo ang, Pathian hla chauh ka sa tawh ang an tih hi tha ka ti ve lo va. Kei chu hnam hausakna ah ka ngai a. Chuvangin an line ah kha chuan kal mai se hi ka duh thin a ni. Chuvang chuan Thangromawia pawh piang thar lo a ni hleinem tikhan a sa ve mai a, a tha a ni mai. Tin, Tahan-ah khian centre kan nei a, Kolasib-ah kan nei bawk a, Lunglei-ah kan nei a, Champhai-ah kan nei bawk a. Tunah khuan Kolasib-ah khuan mi zali 50 bawr vel kan nei daih tawh mai a. Tin, Aizawl-ah khuan inkhua zat aia tam 2100 kan kawl lai kan nei ni. Tin, a dawt leh chuan Lunglei-ah sawn 800 tling lo hret a, tla changin kan han tling a, changin kan han tling lo a, 890 aiin kan hniam meuh tawh lo a ni. Tin, Champhaiah hian MZ Home kan ti a, college thlangah khian, khitah khian mi inkhua pawh an awm nual a ni. Tin, chung chu tunah hian 340 vel an awm bawk a. Tin, Tahanah khian 300 an rawn kai chho ve ta. Rambuaiah ti khian an awm chungin hi Pathian humhimna an chang a. An kan camp chhungah khian bomb vawi hnih a tla lut tawh a, vawi khat mah a la puak lo a ni. Kan piah home chu puak a, an thi teuh mai zel a. A ti khan an en a, mipui tamna apiang kha sipai an bawm mai a, keini chu vawi khat mah a rawn tlak luh pawn a puak ngai lo a ni. Hetiang khawpin Pathianin min veng a, ti chung khian enkawl lai khian lut reng a, Buddhist mi a te, Buddhist ka ni ngai te an piang thar An han hmuh hian an chhungte hi Kristianah an inlet nghal tawp tawp mai a ni. Chuvangin hnampui zawk an ni a, keini aiin rinaiin Pathian hnathawh hmuh tur a awm a ni tih kha kan sawi duh a ni. Awle, kan Chairman chen lek thu tawi te, Pathian thu tawi te tak tak Chairman ai mah a tawi kan sawi teh ang. Korin lehkhatawn pahnihna bung 13 chang nga leh chang rukah hian Rinna chuan in awm emaw, nangmahni ngei in chhin thin rawh u. Nangmahni ngei in fiah thin rawh u. A nih loh leh nangmahni ah Isua Krista chu a awm tih nangmahni ngei in hre fiah lo em ni? Duh lo in nih nghal loh chuan keini erawh chu duh lovin kan awm lo tih in la hria in ka ring. Korin, Korin, aw, Hebraiah hian bung 11 ah hian Tin, enge kan la sawi cheu ang? Gideona thu te, Baraka thu te, Samsona thu te, Jeptha thu te, Davida thu te, Samuela thu te, Zawnleite thu te hrilh ila, hunin min daih dawn si lo si lo va, chungte chuan rinna in ram te an la a, a ti a ni. Rinna hi a pawimawh khawp mai. Mizorama mihring zawng zawng hi Pathian mirin pakhat mah kan awm lo a, Sangthankima hi Pathian mirin ka ni lo a, Sangthankima rin turin Pathianin Isua min pe zawk a ni. Tichuan Isua chuan mi nung ka lo ni ta, keimah lamah chuan mi nung ka ni thei lo, Isua Krista ah chuan mi nung ka lo ni ta. Isua Krista chuan rinna min siam sak ta a, chutah chuan amah Isua innghah ngamna a lo thleng ta a nih chu. Amah chauha innghah ngamna min zirtir a, chu thu chu ka awi a, ka kal ve mai a ni. Pathian thu hi ka awih tawp mai nia. A se maw tha maw tha lo amaw ka dawn ang ang kha ka awih mai a ni. Nichina kan chairman in a sawi ang khan awih mai tur awih tum awih tum a ngai lo a ti a kha dik ka ti khawp mai. Chuvang chuan rinna chu enge ni ta le? Tunah hian mi a Aizawl ah ringawt phuan 603 kan awm a, rinna chang an hre lova, tin nun nana hmanna chang an hre lova, a dik ho pawh 809 dawn lai kan nei, rinna chang an hre lo, rin pawh an ring duh lo, ngaih pawh an ngaihsak lo. Eng atan mah an ti lo. Mahse rinsak tlat an ngai a. Mi a te pawh nun dan an thiam lo a nunsak tlat a ngai a ni. Isua atanga rinna chu a nung tlat a. Rinchhan dang a nei lova Isua chauh a rinchhan a. Chutichuan, a rinsak chuan chaw a pe a, a bual fai a, a chhan dam thin a ni. A nunsak tlat chuan a nun zawng zawng a hlan a, enge a nun chu Isua pek a ni a, Isua nunna kha a nunna a ni. A nunsak tlat chuan chaw a pe a, a bual fai a, a chhan dam thin a ni. Pathian fakin a uah se. Chuvang chuan Pathianin a kan chunga thil a tih hi thil satliah mai mai a ni lova, sawi rik dik rik ngawt a ni lo, a taka thawh chhuah pui a ni. Chuvangin engvangin nge a dik hi kan pun em em kan tih chuan ram roreltute hi kan nawi rei lutuk a ni. Tun term hi han kal zo se, term leh hi han chelh leh se chu kan fel duak dawn tih hi ka hmu a ni. Chu chu pawimawh ka ti riau. Mahni chang hma hai tum chuan an fak ngai lo ang. Ram tana rilru pumi chuan ka pu Thangliana he khawlal ngei pawh hian mi tana huaisen chu mahni tana tha lo a, mi tan chuan tha tak a ni ti ni. Chu chu a thlah teh thu chah a ni. Mahni hmasiala mahni hamthatna ringawt tuma party politics ringawt a ni tawh lo, ram politics a ni tawh. Hemi a dik chuan Kohhran pawh hian kalphung missionary kalphung te pawh hi kan thlen chin a tawp ta. Kan thlen chin hi a tawp zo tawh. Chuvangin ram roreltu ah hian a pawimawh a ni. Israel lal ram reng reng kha an en ila, a hruaitute a zirin ram a chhia in a tha lo a nih kha. Chuvangin tunah hian thlir tur kan nei a ni. A ZNP hle mai min ti a ni maithei a ni lo, kha lam kha ka kaw a ni lo. Lal dang an lal rei tawh lutuk. Kan tlu an tluk na ngaiah a ngaiah bawk bak min keuh leh ngai lo. Kan that chhe zo a ni. Chuvangin Pathian thu pawh hi chutiang chiah chu a ni. Rinna chu thil tih tel lo chuan a thi a ni. A ti a ni. Enkawl za rual kan nei a, sang rual kan nei a, kan chhandam leh si loh chuan enkawl ngah hlur ringawt kha tangkaina a awm lo. Kohhran member tam hlur ringawt kha kan ram lakna a nih chuan kan chhandam leh si loh chuan awmzia nei lo. Kohhran ramah pawh hian a tawk tawh. Kan kan ramah hian pawl 103 zu awm tawh a. Chuvang chuan kan fate ruihhlo an him tawh si lo, upa fa an him tawh si lo, pastor fa him tawh si lo. Aizawlah khuan in panga tlar ding sela, in panga a zawn a ruihhlo tih ngai miah lohna in nga a awm ang em? A awm miah in ka ring lo. Chu lam lah chu kan vei lo em em khawp a. Kan rama ringtute hian helaia sual thil tih theihna ina a chim khaw lo a te pawh hi kan ngaihsak tawh lo a, a dang kan ngaihsak san daih mai. Chuvang chuan keima kalna zawn lam kan sawi ve duah a nih kha. Lalpana thu kan za tan mal min sawm se rawh se.